Awle, vawiin hi January ni 11 2026 a ni a, mipui au elo ngaithla leh ang u. Pu Editor, a hmasain kum thar chibai mawlh mawlh le. Thu tlem a zawng ka lo sawi ve leh lawk teh ang aw, kei Valrianga te hian. Hetiang zawng hian ka lo ngaihtuah ve thin a. Tun kan sorkar hrawn mekah hian mipui beiseina sangin mipui duhthusam ang diak diakin an hmachhawp te ti thei lo angin an lang a ni maithei. Mahse maw kan danglam ang, kan danglam ngam tur a ni tia an lo sawi tawh ang ngeiin danglamna leh hmasawnna kan va hmu nasa lawi si em? Kum hnih leh thla hnih chhungin danglamna nasa tak Zoramin hmel thar kan hmu lawi si a nih hi. Hei mama sorkar hmasa chu hlupawr tak leh leiba te chul mama ching fel chung siin heti khawp hian ram hmel a tha zawngin an ti danglam dawr thei a ni a, kum nga phei chu sorkar se tun anga an kal zel a nih ngat chuan engtiang taka nasain danglam ang maw? Hmuh a chak awm tawh khawp mai. Eng pawh ni se, infak tlawrh duahna hun pawh a la ni lo bawk a, a tha zawnga danglam ngam awm chhun party ni zel turin duhsakna ka hlan nghal bawk e. Kum hnih leh thla sawm chhuk en thla leh phawt mai ang u aw. A tawp nan, sorkar tha leh dik, rinawm, danglam ngam kan duh ang bawkin mipui dik leh rinawm danglam ngam kan duh ve bawk. A, a sei lutuk dawn tlat tawk phawt mai teh se. By RS Sakolny. Politics tha mi? Politics a phuba lakna hian rah tha chhuah ngai lo. Chuvangin min dotu leh sawichhetute chunga that chhuah tlat hi mi rilru hnehna a ni zawk. Nu pakhat pawhin mla thlan dawn khan nitin hian ka nawmna party leh leader a sawichhe reng ringawt hi ni mai a. Mahse tunah kan sorkar hnu hian A chungah that chhuah kan bang chuang lo. Chuvangin tunah chuan zpm ka sawi chhe phal lo. Kan chungah an tha em mai a ti a. A rilru kan hneh a, a thinlung chu kan lakah nem ta a ni. Engti kawng mah a kan hneh theih a kan rin loh khan rin loh deuhin min fak thei ta. Lalram nghaka. Tunah chuan Mizoramah khua var tan ta niin a lang e. Minister ten hma an la nasa hlawmin an department chan theuhah kawl a eng zawt zawt a ni ber mai ti ti a nuam ta hle. Sumin kawngpui an siam ta ni ang, an siamna vengte an hlim, sum siam nan kawng an hmang tawh lo ni ngei tur a ni. RK Sanga. Pu Editor, kum thar chibai le. Thu pakhat ka rawn thaw lawk. Tun hma deuh kha chuan thingtlang atanga Aizawla kan kal hian passenger te chhungna a inang lo thin a, kan chuanna khan a theih chen chen kha min thlah thin kha a ni a. Tunah chuan an counter thleng bak chu an tlan duh ta lo va, hei hi sorkarin a phal ta lo nge anmahni driver hian an thu thu hian an ti ve mai le? Permit ah hian Thailand a ni ta lo nge aw? Min hrilh thei in awm chuan a bengvar thlak ngawt ang. Passenger te hi an vui ve thei viau a nia. Bai ven ve ni pu. Pu Editor vawn lo chibai le. Ka thu rawn thawn te min siam rem sak a, min chhiar chhuah sak ve duh thin avangin i chungah ka lawm tak zet e. Hrang tur Zopa ka rawn intih nganna chhan hi ka rawn insawifiah ve nge aw. Hrang tur Zo constituency a kan awm atang hian party hrang hrang ten min lo bial tawh hlawm a, mla Home Minister ten min bial a, mahse eng min anpui ngai lo. Tunah zpm mla Pu Muanpuia'n min han bial ve ta a, Hrangtur Zopa intih hi mahni hming tak hman ai chuan a bial pum huapa hming han chawi ngei hi a ropuiin a huap zau bera ka hriat vang a ni e. Tin, min bialtu chak tak Pu Muanpuia chawimawina pakhat niin ka hre bawk, a zahpuiawm ta lo em em bawk. Home Minister-in min bial lai kha chuan Hrangtur Zopa bial intih pawh kha zahthlak tak a ni. A thlang tlingtute kha min chung tlak tlat, min bial chhung pawh kha duain a rei, kum nga rei chi ka ti mai. Thu dang, Opposition party ho hian kum nga chhunga an party pawhin an tih theih loh kha zpm te kum hnih hmel chauh hmu te ti nghal thei tura an ngai hi a lawmawm ka ti. An sawiselna zawng zawng pawh hi anmahni aia an dah chung nun vang tih loh rual a ni lo. Election lawm leh tur atan zpm party an campaign puina tha tak a ni. Policy tha dang vawrh chhuah tur nei chuang hek lo le. Mipuia hek sawi chhia anga an inngaih lai leh len phahna tura an inngaih lai hian an te tial tial tih hi an inhre chhuak ang tih hi ka hlau ber. Muhil der reng se, ni tla tur leh ni chhuak hi bungbu zawng hlirin thlir lui reng se, zpm in ding chungin thlir tlat thung ila. Chu chu opposition te ka thurawn theih chhun chu a ni. Thurawn pek pawh bungbu chunga thlir tlattu tan chuan a lang dik thei chuang lo. Umm, vawkpui hmaah tui kep lung paih tam lo teh ang. Bai, Hrangtur Zopa. Ka pu, ka ngaihdan kan lo puang chhuak ve leh aw. Kan ramin state kan hmuh atangin party pahnihten rorelna an inchan chhuak a, eng emaw chen chu hmasawnna kan nei a, rorelna hun an neih rei ngaihtuah chuan hmasawnna hmel erawh kan hmu tam lo a ni tih chu a lang chiang a. Tunah zpm sorkar kan hrawn te hian rahbi thar leh kalphung thar tam tak min rawn chhawp chhuah chak takah hian Hun hmasa lama sorkar thil tihte nen sawi pawlh loh theih a ni lo va, sorkar hmasate sawi chhiatna emaw kan ti thin a, tun sorkar thil tih hian a hek em a ni. Tuikum bialpa. Engtin nge an thawh chhuah leh ang? Kan political party lian pahnih MPCC leh mnf te hi tho chhuak leh turin engtin nge ṭan an lak ang tih hi an hma lak mek dan aṭang hian ka ngaihtuah a, thawh chhuah lehna kawng ni lo zawk an zawh mekin in hre ve em? Tun hnaia zpm che chhia anga kan sawi hi a dikna chen a awm mai thei a, uluk taka zir chuan an che chhe lutuk lo a, beisei chuan pha lo deuh. A chhan awm thei zingah kalphung hlui zia sum thil tih theihna an hman ve vak loh vang te, party naupang te ni chunga beih rawn an ni te, zpm phone velin a la thlen nat lutuk lohna leh kalphung thar hmufiah thiam lo tamna hmun a nih vang te ni thei ang. MPCC te hi National Party an ni a, an innghahna hi Central a ni miau a, Central-ah an tho chhuak hlei thei lo tlat a, Anni hi chu zung nei mang lo thlai ang chauh an ni a, NLUP tha mite that loh theih lohna te han ti sa sawi thin mah se, tun ang dinhmun atang hi chuan dinchhuah leh a huphurhawm ve khawp mai a, a ruhkawl zual an inhampuar viau thin hi an thlen thei tawk ni rin a lang a, High Committee in ngun taka strategy thar an duan a ngai, chu pawh chu Central lama an thawhchhuah loh chuan huphurhawm tak a ni. Mnf hi tuna an hmalak dan hi chu tet tial tial lam a hawina lang. Sorkar lai dawt nena a tam thei ang ber a beih hi an hna ber a ni rih a, dawt hi tangkai hun a awm ve chang a awm mai thei. Mahse miin dawt an sawi tam lutuk chuan an thusawi men a thlak chin kan lo nei thuai thin. Tunah pawh hian an dawt sawi tam tak A tuk lawka finfiah leh mai theih chi hi a awm nual mai a, hei vang hian neutral lam chu an hla hret hret dawn tih a chiang a, anmahni party ruhkawl chin chu an phur phah ve phian mai thei. Sorkar lai chet chhiat hi an chan ber ni rin a lang a, hetiang ringawta innghah hi chu election hmachhawn tur chuan innghahna tlak a ni lovang. Policy thar lam sawi tur an la nei miau lova, inthlan dawn hnaiah Eng emaw te chu an rawn hma thei mahna, sawhthing kg ah cheng zaiin kan la ang te pawh an rawn ti mai thei. Sem ringawt hi chu an zuar ngam tawh chiah lo mai thei e. An tana pui ber mai chu sorkar hmalak mekna te hian an hun laia an lo inthlahdah zia leh party tan leh duhsak zawng tana budget an lo chawmkawi nasat zia a lang chiang zel mai si hi sawifiah dan vak a awm si lo. Kan sorkar hian kawngpui tha te, thlai thar sawngbawlna tur project hrang hrang te hi han ti hlawhtlingin power tha min han hlui phei se chuan kei chu kan party senior pahnihte hi chu an thawh chhuah mai ka ring lo. Engtin nge kan sorkar lai hi kan tih mual pho ang tih ringawt ngaihtuah lo hian kan sorkar mek hmalakna atang hian a aia tha engtin nge kan duan chhuang tih hi ngaihtuah zawk se. Mahse rau riai ruai ni lo. A taka chang thei ngei tur erawh an thlan a ngai tawh ang. Traffic jam awm lohna state capital awm chhun han tih ang chi te kha chu tu thinlungah mah hian a tla na tawh lo ang, thil theih a ni lo tlat. Sorkar lai tan pawh hian party in vur vak vak hi chakna hnar a ni lo, rinawm tak leh dik taka thawh hi nghehna a ni e. Ram ṭahpuia. Sodom leh Gomorrah te aiin kan nep chuang bik lo ve, Zoram Kohhran te u, in lu meng rawh u. Ziaktu, ZR Lalthlanmawia. January ni kua 2026 zir tawp ni Zalian Chanchinbu chhuakah khan M-Sex thuthar thu thinthawng zet mai a lo lang a, Mizoram chhunga thil thleng ngei a ni si a, a rapthlak tak hle a ni. Mipa, mahni mipatpuite nena sex hmang thin mi 1015 teh meuh M-Sex te hian an enkawl mek bakah nupui nei chunga mahni mipatpuite nena sex hmang thin in report duh loh an la awm tih thu kan hmu bawk a nih kha. Tin, kum 2025 April thla atanga November 2025 inkara thisen test mi nuai khat singli sanga zanga 25 atangin HIV AIDS kai mi 2657 hmuh chu a ni bawk a ni. Han ngaihtuah vang vang teh, Sodom leh Gomorrah khua te kha chuan Pathian lam an hawi lo tawp a, nuam an tih dan ber khan an khawsa a, lem an chang ve lo. Pathian hming lam reng chungin thil tenawm an ti ve lo va, an vawt law law kha a ni mai a. Keini Zoram ringtute erawh hi chuan Kristianna leh Kohhran kawrah hmangin Sual thup mawi nan kan hmang a, chawhpawlh takin kan nung a, Sodom leh Gomorrah te aia kan fel zawkna leh that zawkna awm chuang reng reng lo. Chuvangin, Pathian hian Sodom leh Gomorrah te a hrem a, keini ram hi min hrem lo bik a nih ngat chuan Sodom leh Gomorrah te chungah khan kan Pathian hian thupha a chawi let hial a ngai awm e. Hei hi kan ram dinhmun a nih mek laiin kan sorkar lah chuan thalai sahawk rual te hip khawp nan eng eng emaw kut ruah tham loh a buatsaih kur zut mai si a. Heng huah haw atang ringawt pawh hian HIV AIDS inkai chhawng hi eng zat a tam pun belh tawh ang mawle, ngaihtuah thui ngam pawh a ni lo. HIV AIDS lam chanchin zir chiangtu ten an sawi dan phei chuan he natna vei hmuh chhuahna ah chuan A let thawkin puntir tur an ti leh nghal a, tunlai a hmuh chhuah chauh pawh hi a let thawkin puntir ta ila. Kan ram mihring nuai 13 bawr vel lek te min suatu atan a tam tawk tawh tehlul nen a hma lama an lo hmuh chhuah tawh te nen phei chuan ngaihtuah zawng ringawt pawhin Mar phuah danglam thei hial asin. Zoram kohhran hrang hrang te hian heng kut phuah chawp lutuk hmanga thalai thisen lum rual te intawhlenna tur huaihawt mup mup hian sual tuipui phone ah hakin kan pil dul dul a ni tih hi in hre lo em ni le? Kan ram sualna ah hian kan Pathian hi a lawm in la ring cheu dawn em ni le? A ziaktu hi ZR Lalthlanmawia a ni e. A ngaihnawm miah miah thin hle mai. Aw lehkha tih zawng kha zanin tlai tana kan ngaihthlak theih chu a lo ni leh ta a, thuthawhtu kan tlem thin avangin a thui thin lo va, kan lo hrethiam hram hram dawn nia. Hming chu Vanlalravi a ni a, tunah hian kum 75 na ka hmang mek a. Kei hi Health Care zpm ina an rawn siam hi a hmang tangkai pawl niin ka inhria a, ka kal hi a vei lampang hi a function tawh lohna hi a rei em em mai a, zai tur an ti a, mahse kan dinhmun te harsa a hmeithai kan lo nia, pensioner chauh te ih kan ti hlei thei lo a ni, tian damdawi te ka ei leh thin a, ka inentir a. Chuan mahse hei health care an rawn tih ah hianin eh kan inziak lut ve a sub center ah tichuan kal eh office ah ka fanu hi a zu kal a Calcutta Medica ah min refer ta a tah chuan ka kal vei lam chu eh September ni 14 khan an zai ta a hei health care. A kan va tih pawisa hmang khan bill engmah kan chawi lo va, a daih vek a nuai thum dawn em mawni khanin ka hria kan seng a, mahse pakhat mah kan pe lo va, eh chuan that takin kan haw chho a ni. A hnu leh ka insawisel leh deuh hlek a, in check up in kal kan zu dil leh a, health care office ah min kal tir leh a, chu pawh chuan eh tha takin min lo enkawl leh a, engmah kan chawi lo va, investigation tihna pawh hospital in admit erawh chu kan ngai lo va. Chuan hei tun thleng hian insawiselna pawh nei lovin ka nitin nun pawh natna ten min ti buai lova a nuam tawh em em a. Tin, thlawhna keima kal lam haw lam te kha kan la bil leh thei zel a. A lawmawm ka ti a, he zpm sawrkharin a health care an buatsaih hi keini ang hmeithai pensioner tan chuan a chhenfak awm ka ti a. Hei hi ti reng thei se, hei lawmthu sawi pawh hi ka duh bawk a ni.